Katrianu chanin apasal punchir zia mishil. Masa in chani hi MA English ania. Na zong meg ania. Na thoshe nei lo ania. Idini ya te hiam bazara te. Tumme azur virgina. Apasal hi sorkar driver ania. Tuna chanin asoidan. Tunin dini khan bazara tumme kavazur vegatia. Ina ka hochu. Kan pa hi alo rui deuh leka khongai kala alo tia kava inzuar ve ka tia kan ti chu engai soya kava inzuar a pasal nei reng chungin iwa inzuar mo iwa hanten tak min lo ti zeka o inzuar tia to melom ka zor inrin ni hi ka ti chuan ani chumale in shal them ati vele meya Shal thấy ni mấy, chêng dần nhị chú cả vay lấy về, cái tỷ chuan, á, chêng dần nhị cả vay lấy á, ni già nạ nặc tu cái mi tur bồi sân nói kia tur chêng dần á mình đi la, chêng dần á khan chêng dần nhị về lấy mo, tỷ lệ lura, ni lo về, riêng cả ra chêng dần nhị cái vắt lọt chỗ về cái tỷ na nhị chú, cái tỷ chuan, nhị chuan cả anh ấy làm phur hoa đi, vok cho tu hui vai cái làm phur hoa nga la, cái tỷ chuan. Mani khai phur chunga huit vai ka ron phur ho ti ta che ati chuan ka thin rim ve boxi chaw boxi nen chuan zu ka ine itia I in thiam lo si I rui ni phun chiar ro pui si mi inang ten in ve ro ka ti ve lok loka an trong the zia chu zu ka ine ka ti mi zu ka in donin hei zu ka ine o ka ron ti mi shim kum som li le ti kan ni to tui ne nen ang reng tui in anga ine ni mai in thiam voka ngai lo baka a shim mi chuan eng tin ngen in voka khomo no pui khawala te mi in ang chuang kan ni nange ala ti ta deuh dewa no pui chuan a in doka a in zo chuan ang chun zom le ang ti ka hlau tu ka ma se ba nei thak dein ka thrin nu lo leng lut hlawa ka lom zia chu chuan ka thrin nu bula chuan khomoi thil chu ko muam ve te ang ka ti chuan kan pa chuan lalchan him eng moi soya I thian nu eng moi hmuam dona ti pa chuan a chapal chuan miron vom popa chu tiang lam kan soi lo sikhara lom kan soi sikha ti pa chuan ruma ka tlan lu da ka thin rim box si ka zak box si ka thian nu om lai kut min thlak chu khuma chuan ka boka kamit tuya tla zoi zaya ka thian nu ti ngai na shelo lutuk po chu a hnuwa chuan ho ve ta a chuan thlaya te chaw kan eya zana chuan boya te chuan homework kan nei awangin homework ka ti puya mecha homework kan neya le boya pako mun soiro le kan ti chuan kan pa ti vian chuan lalchan him pako ommi pako nge pako chu nge pako mun soiro ti aron ti le lura han chan wa ngai na ka shelawa pako kha ka shebik si lawa ka ngoi renga anua chuan boya chuan anu ka bala thaklu tuk aron tia kan en sak chuan nu wish boka nianga boya chuan an ti chuan hei chu boya wish ka ni lo tu shi ka ni hi wish ka ang lo riau tu shi ka ni ka shia ka ti chuan kan pa bok chuan lalchan him tu shi ka ni lo tu kan vulami tu ui alom kan vul ui engva tu shi ka ni ngotang ui alom kan vul tu kan vulami tu aron ti le lok loka han chan wa ngai na ka she si lewa enge tu chu ka she big si lewa phun chiar pa ti pa chun ru ma ka luda ka thom no chu ka pek sok soka ka chhuwa san don che phun chiar ro pui si ti pa chuan kanu te in lampan chuan ka chhuwa san ta a tu na ka ron soi ta kha ka phua chap vek ania ming po kha ming lem vek anie. Thanks for watching. Drop a like, leave a comment, and don't forget to subscribe.